Millionaire ina hian ilut ve to em ka shelowa mase tun trum video a chuan millionaire in lu alai le raushan to a thil hlu tak tak an hmuhchhuah te kan tar lang don ani rare supercar wang tak car hlui to tak tak garage a zon hmuh hi thil wang tak ania kumsang hi som pariat khan zirlai no pang pakhat chu api garage a en fiat nuwa thocham lo chawin a om api chen na tho turin a kala in chu a upato in a drop tak set mase zirlai chuan a thlen vele garage a chuan alakal lo te he chuaka ama ero chu garage chunga chuan a be sei lo deuh api upato takin neitura arin lo thila zong mu garage chunga chuan 1981 Lamborghini kuntak silver rong chu a hmuhchhuaka a buluka chuan Ferrari Sen 308 chu alo ding bok he supercar pani hlut zong hi dollar nuili singa chuang mandai ani he supercar pani hi supercar satli an lovin supercar wang tak ani red Ferrari 308 hi Tom Kalekin Magnum PI series a amanga ti chuan he silver Lamborghini kuntak hi Leonardo DiCaprio in Wolf of Wall Street movie ya akhal nen khan model khat ani he car moi tak pani hi Peter garage a chuan kum emoza chung bollo bum na hnuaya alo to a pasal boral to in alo nei to te ani zirlai no pangre thei tak he car hmuhchhuak tuina soidanin heng car te ngai sak mi lova alo chu aril ru ana hle ti asoya ma se chu ti rualin a thil hmuhchhuah chu a ropuin thil wang tak ani thunga a hlim em ani hei hian a entir chu ipi le pute garage kha ilo endik ve thin don nia mafia manson mafia in Ropui tak kumsang ni somnia Toronto Canada New York Regional Police te chuan in lian le Ropui tak mai endik na an nei thut maya he compound square meter sing khat zanga somni pakhata zawa hian in Ropui tak dollar makta duai ko man chu ading lu mai ane mase police ten endik na rang taka an nei rualin anei tupa in chu atlam bo san khala a chan chu a in hi black market luxury casino atan man ani fa ani he underground luxury casino hi James Bond movie ya kan hmu thinang kha ni in Canada mafia te enkol na hnuaya ani a chunga hian dan phallowa in khelna lian tak tak a chewa gambler house tak tak khovel mun sang sang mi te chu helai hmuna hian an phone khoma atlang puin Chinese sumdong millionaire le billionaire te an tam hle anin khelna sang sang te chu baccarat poker le slot machine te ani heng pathum te hi dan phallo ania anin khelna a an sum thap po hi asang thin hle chu baka an lo chakani po in chia engma an choi ngai lo COVID-19 ri awanga khuakhirna wangin casino spa ngai tak tak te chu kharan nia mase he hian black market casinos dan phallowa in khelna sang sang aron ti pung thong he in Ropui tak hian vengtu ral thuam pai anei thlapa chu baka uifing tak tak compound area hian anom bok in Ropui tak hi endik na nei ani rualin in khelna hi ti top ngal ania a zia chu gambler tele in nei tupa hian rang takin in Ropui tak chu an chu san ngalangai ani sumtam tak an tlan sia sana mase hei hi mitam tak tan chuan thil tha tak ania achan chu anin khelna hi an sol san theiri don ane he in lian Ropui tak hian restaurant le bar te anei thlapa restaurant te phei hi chuan dan phallo thlengin eitur an siam thin entirna sark pangpar angte menu chu English le Chinese in a oma Chinese client house tak tak te casino sa hian an kal thin fang ane in Ropui tak chunga bara hian zu le wine man to tak tak awm baka ral thuam chi sang sang da khom ani bok criminal manson misual te chen khom na in Ropui thil sual ti chuan ngongani nge thin dan chuan misual tak tak aman thina zia chu an hausak na te an kalsana ngai ti na ani achan chu jela anom don wang ani lo pon
anin ropui takte kalsanin ramdanga anchu angai thinwang ani kumrei vak lo liam ta khan Spanish YouTuber It's Me and Tho chuan in ropui tak tlanchia san tak te endik na aneya thil chiang tak mai chu he in nei tu hmasa hian man mo takin in chu achu san ani ti chiang hle thleng te chu silman lovin thleng silna te chuan alet rem ruma chu baka safe chunga chuan poisa le passport mo ane in bula chuan silai mu dar sar dewin mo ani bok garage chunga chuan car kalsan awm boka sports car asen ni in man to tak tur ane chu wangin he hian ati chen tak em chu mi tu po he in a cheng hi chu man mo takin a chuak te chiang hle khas achang chuan in ropui tak kalsan tak te zinga an hmuhchhuah chu poisa tam tham tak ani he tiang che hi kumrei vak lo liam ta khan in ropui tak raushan to monia a endik tu pa hi photography ani nikhat chu Canada ram in pakhat raushan to chu a endika achunga chuan thil dang dai deuh alo om cheuh maya chung zinga chuan damdoi in khum le chung ko thalak tam tak baka thil hlu tak tak moni bok in tam taka chuan hei hi thil pa ngai anianga mase in chu raushan ani ero chuan achunga thil hlu tak tak chu lak chu ovek an ni thin in chunga chuan bek a chara a han hon chuan a oi lo hia zo bek chunga chuan poisa hlum tam tak alo om reng maya poisa hlum pakhat ringot po hi dollar sang eng mazat ane poisa chu Canada ni lovin American poisa ania hetiang din huna hi chuan mitam taken poisa hi an lange yanga mase he urban explorer ero hi chuan chu tiang chuan ati hau lo thung photography hian in ropui tak tak raushan to te endik na nei don hian thupui anei ve a chu camera a thalak chau lo chu thil dang lak lo le a ke hniak chau lo chu thil dang hnu chia lo ane chu aya chuan makdewin he in ropui tak nei tu te zinga an chung ko member pakhat chu azong chuak zo atira chuan chupa chu alung oi lo hlea in chunga photography a aluwang chuan mase an hnuwa an chung ko member zinga pakhat chuan urban explorer hian tumumal tak thatak anei ti a chuak le ane urban explorer photography chu an in raushan to chu afan kwal pui ta zoka ta chi chuan poisa chu apeta ane Ferrari Daytona Spaina in ropui tak raushan to ponlama chuan nikhat chu mi pakhatin thildang lam tak amhuwa nimbukar tanga lo lang chuak chu thir arong sen ni inalanga mase a ai naya an vakal chuan chu nimbukara in thukro chu karman to tak Ferrari Daytona alo ni renga he car hi atui ek to a mu po anuam vak lo in emo car hi engwanga kalsan nge an ni hriat ani lova Ferrari Daytona hi dollar nuai rukhenga sal thei ania mase he car ero hi chu an sal main siam that fe angai thung don ani hei hi social media a post ani hnuin alar ta hle maya mitam takin commenta photographers chu car chu mania in laka siam thaturin thuron an peya mase he car man to tak Ferrari Daytona chunga hian engthil nge thleng chun zom ta hriat zui ani lo he sports car hi tui ek tura kalsan mai ani hi thilung chia thlak tak ane ama ero chu mi tu emo in he car hi la in asiam tha anga poisa tam tham tak a hmunge yang ani lo pon aman ane yanga akhal kwal jok mai thei ane $1 million comic book Covela comic book wangle Hubert Zingami chu Exxon comic book number 1 he ane comic book zonga Superman tho pui thei masaber ania a hlut zong hi dollar makta duai thum noi ni singa dai ane kumsang ha zako somko pasari dai to khan actor Nicolas Cage chuan alea mase kumthum hnu kumsang ni kuma comic book chu Nicolas Cage in atangin ruk chua ane ni masela kumsom pakhat nuwa kumsang ni som pakhada khan alo lang le hlol maya comic book mi tu emoin ruk chu California USS storage locker luihlon to chuan hmuhchhuah ani engtin nge chulai hmuna chuan awm dai thei tu manan shelova
Chen khatin he comic book shal hian media ngai vena hlo lutuk ang ti ten an soya chu wangin rugrur hian shal atumani chuan manchu ani ngal dona hei wang hian kalsan chu athaber mai ani rare coins achang chuan poisa lekha ai chuan coins tam tak nei hi athazo hei hi achan chu coins wang tak izong moni chuan mi hausa taka asiam theiche ani Pennsylvania a in raushan toa he thil chia hi zon mu ani in chu kumsom ni chuang lo lowin awm to a ma se ni khat chu expert pakhatin in chunga chuan lutin thil hlui engemotak zon mu tuma a chunga chuan coins wang tak kumsang hazarit somni ami dai to chu hmuhchhuah ka hengte hi dollar nuai ni chuang mandai anne heng coins tam tak te hi in chung mun sang sanga chuan a oma chu ba ka in chunga bangkua chuan coins wang tak tho dollar nuai engemozat man chu alo omle bok classic Bugatti nikhat chu scientist maktak le afala omthin Dr. Harold Carr chu aborala achung te chu achen na a abung ruate la khom turin an kala mase agara chunga anhan lu chuan thil ropui le danglam tak an hmuhchhuah 1937 classic Bugatti alo ni reng maya Khovela sompasari an siam chu zinga pakhat chu hei hi ani he car hi millionaire garacha kumsom nga chuang bolhlo ina bomna hnuaya alo om to a he car hi dollar makta duai so mandai ane kan han tarlan takte hian entir an nei ve shimshima kanin chungkhur emo kanin hluihlon to te ngun taka endik thin turani achan chu millionaire ni theina kan lokol ve mai the ania ole tuntuma tan chuan khati zongkha aniye thil hlu tak tak in raushan toa emo inin chungkhur nge ya po khan ilo char ve to em comment lama milo shia tir ve to nie